kan soilok zet to na mundanga Christmas kan mandon si wangin chongvora hi tun karba kan da chunjom theiri don lova amai ro chu sang no na hi chiar sa kalo nei wangin sang no na tak hi chu kan da tlang thei ram tura chon ka ngai dewa engemo har sat na omani le kanin sil lenga arang theyang bera chunjom le kan tum don nia pasal tha chongvora then nga na ziak tu chonga mar dam puilama chuan suar tui tlangwal te chuan an thian te ruang chu zon mai thei tur chuan lo siam pe fel diam toin an chan chin kim chang suar tui lal hne na thlen turin tlangwal pahni an tir boka dam puilalina chuan dam puilal le khon bol te chu suar tui wal te nen chuan anom khap mai chuta valupa to na chuan ole hei kan lo zai dam le nun nem tak la ro pui alian vunga du dan angin kan mi tha te lu hi kan hon don lova amai ro chu kan mi tenom hlun chu nge ro chu anung chung nge ya khuwa shwai thlen kan du ni ta chon ro re sakin om dona tuna chuan eng du dan ma soi thei ni lova khoin thenom ama tang to lungrual tak om thin kan ni wangin tun tum na na chu zangena kan lan ti range ale peka omani ro chuan dam pui khuai meiwa pa kan chan tirang an ti chara dam pui lal tu thia wa chuan suar tui pasal tha teu min ngai dam mol teu tuna kan din mun ai tha hi ke ni tan chuan om chuang love I duang chuan ni sela tin ka khomi pui tele ke ma chunga ngei po zangai nan lan tir wangin ka lo mani han tin suar tui tlangwal pahni chuan dam pui nula lun chungi chu lalin chung lama aron kai lu ta khomi pui then khat point thilom dan chiang zo ka hriat duin anron zuya laleka chon lon chawin an din tir ta wang mai suar tui pasal tha le valu pa te po dam pui lal le a khon bol te nen chuan lo chuakin midang tu man tong ma chuan dam pui upa sang vela chuan chingpui duat takin ka en kol thin chea hetiang riru thalo hi ipuin ka ring ngai lo min ti zak hle mai han ti charin afanu chu ben mai antuma van khu ba chuan lo dangin kapu kha chu keima ni chan pu alani a chunga thu nei nai nei to love a lo ti mak maya lau tu la chuan mi pui churon pung khom zelin an rile luai to mai chuta nundanga chuan khaile kan nula mel thai chu I ruam man na hlotling tak le fing tak te chu han soi ta chele mi pui te hian ngai thlau chakin an en thup to che hi han tin chingi chu angoi renga ami ta tang chuan mi tuilo chuak triamin hetiang din huna ding tur chuan alo in suang tu pha ngai lo ti chuan bonganen anin ruk dan zong te a thil ruam man te chu a soita mi pui thin rim chu an tre huk mai tha mai an du ti po chiang renga an fa pa le an pasal tha te thi na thlen tu chu tu main zuan tum lawani voile khata mi pui chuan lal le kalam churon jim hukin suar tui wal te chuan lo dangin anin nor deva chutian in nor nak lai chuan chingilu churi chokin atlu sop ngal nuai mai suar tui wal te nan en chian nak chuan a bek le lam le tukhuma chuan lungtum lian zet mai hian lo deng an omani thi chu thi em lo ma se adam chuari nom lo viau maya mi pui thomare nu chuan nundang ale van khu pa chuan chingi chuan thei angin an boy soma chingi nu po churon tlan chowin o kafanu avan poi tak em tina trap hlop mai mi pui lam chu suar tui valu pa chuan ngoi turin an tia chuta pusang vela chuan kafanu tela tilo nang ni mei chetla klai lo ho min van ti zak zo zai vele ati ta phiar maya chingi chu thele hian lo meng trokin chuta aron trong chuaka nundanga le van khu pa hne na chuan min ngai dam ro
ubong anu hena po khan ngai dam min dil sakang cheu ngai dam tla lo ni maila kanu le pa te ro chu ngai dam sha mang cheu aron tia nundang ale van khu pa chu ngoi rengin chingi bok chuan ni e kanu ifanu ni tlak po ka ni lo kapa min ngai da mang cheo ati chuai tarai araya ti chuan athil ti ten om takawa nga thi sen tam tak luan tir tu nula chingi chu chulai hmuna chuna chat thlata ni bumina oma chu athiam lo ni lo mei tha ina loilu po du bik lova chu po athiam lo na om chuang lo tu point nuam sataka om chu an chak theu mai sia hein bum na ten om taka hian tunge mo phur tu le ma se thilti sualian tak pakhata neya bonga khana mangaya ma se ani chu mangai tu derani chu tak chu ching thilti sualian tak mai chu nia a mangai mia lo hena kam mangai che a lo ti wang khan ati dik lawani suar tuilam po an mi du ber holam tak maya an thita chu an lunga oi lo dewa han ti theila chun nei chuang si lo ti chuan suar tui valu pa chuan dam puilal hena hei kan mi du berla chu heti hi ni ta sia bonganu hena kan lo tiam to chu kan hlen thei ta lawani ching mana ta na kan ron pek sial som le dar buero kha chu kan hon let le ngai dona tin silai fungpo kan thian boral ta chung te hlanatan kan la bok don an ti chara dam puilam chuan an tlang walte tirin anan buai puya suar tuilam po ruang zon tu nei ten ni wangin an duang an hmu nu chuan dam puilal chu in tiam kam na nei tirin suar tuilam pan chuan an chuak ta suar tui tlang walte chu an thian te zonin thin rim na nen an kholam chun pana vora chuan a un zon na hlang chu a thla du hau lo mai midang in chok an tumpo chuan norson zo rual lo hian a tanga ngoi rengin engma soilo ramri lian thlen chuan suar tui lama tangin an ma ni chok tu turte an lo thlenga thilom zia te soin kholama tanga lokal te chuan arammu te chun chok ta voran auram lian le soivela hmu chuan kau ka veng him zo ta lawani tin lung che thak chuan a u te chu kwa aram lian a chuan vora inti pachang shamro mi patan mi tui ti tla ka moi lo ve hei ne na changin ro pui takin in lo kira yu ku nga po huai sen takin a thilom lungai lu tuk mel put tura ni ngai lo ve a lo tia ti chuan kholam panin anin chom chhota ko chuan thlen chuan lo hne na khuan nai to thu sil turin tlangwal ten tir le a ralu pakhat man hon lo ba ka an thian te hliam tam tak le ruang zon te ni wangin azana zanin khuwa chu an lut ngala ruang te chu lal ina kai pui photin lal chuan su na thu te soya ramuakal nun chan ta te choi moina hun chu an mangani ti tur tul ten ti zo chuan an ma nin lam thewa an zon ho hloma lal le mi pui te chuan an mi du ber chingi ro rel saktura an khuwa thleng zo lo chu poyan tia engma ti theiom to si lo chumi zan chu chung ko tam tak an fapa tele an pasal tha te him takan lo ho wanga an hlim em lain then khat ta ne ro chuan tra na le lungai na zan ani thunga suar tui kho thler tin maya chuan trapa cheu vong thom hria tur omani in do na hi chu awarap thak tak em vora chuan a u thi chu tur ema mi zinga potal tam lo phain anu le pa le a u te kianga chuna tap chot maya nikhat chu vora chuan kanu lo lama ti tur em om lo boka bu tu la hun lo bok nen dai hnaya ka wawa kho thong mai nge han tin anu le pa po chu an lom hle mai wawa chuak te khai heti toy kual reng zonga thangai lo ve lo tin vora chu tuk thonai kham chuan sairo kher le chempui kengin savave pain dai hnai mai shu turina chuaka nilenga wa nu chuan sava po aip te pui puar ok khop chuan a per thlatwa
Kho mai tuma kalai chuan abul hnai thingkung dinga chuan nau ban alo parvul chu mai moe ti e mawangin a farnu te hona tan tin thingkunga chuan a lon ta adu to kalon hnu chuan thing tuai sa tin a mora nau ban par chu a ton khoma thing tuai chu atianga mangin a hol hoa lim taka hoin ko chuat thlen chuan midang pon lo om nak naka ni dang ang lo tak main an lal fanu upazok dar choi thing purpo a thian tenen chuan an lo chola vora chu chol khamuan po tum lem lova kal tlang mai a tum lai chuan dar choi chuan tlangwal inaw ban par thia chu avan nal em khoite a then kha kalo hon venge a lo tia vora chuan lalfanu min hrathiam la hei chu ka ute tana ka honania ni danga kala thia le zo don chenia tia changin kal le mai chuan tuma ma se dar choi chuan ka du chuan kalak sak vek thei cha ti hriam ati tamaya vora chuan o lalfanu chu ka hrie ma se hei chu ka ute tana ka honania ati vele ngat maya dar choi bok chuan a engatia ka thu soi chu hnial tlat mai le eng ang chia ngei ni kan enang chu ti pain abula tlangwal thu ve hna chuan nau ban sowalak sak vek ro ati le tamaya lalfanu chu tu main hnial ngam hek lo le tlangwal pakhat chu ron phein vora nau ban ken chu ron lak mai hian tuma vora chuan lalfanu khongain min hrathiam la adang karon hon le don chenia ati po chuan dar choi chuan oi du tlat lo mai tlangwal hna chuan a ui kom mana chu sak vek ro an ti le ngata tlangwal chuan vora pangpar chuan banin vora chuan akuta tak alo mana a her thal top mai tlangwal tlom ngai chu tho le ngalin vora chuan a thil ken lai chu ada ta ama ron pan tu tlangwal chu a konga ku lokin an vor thal le dota ti chuan a man ruate la fel sok sokin akal ta daya aliam tur chu lalfanu dar choi chuan lalfanu meu poiza lo wang hian itur nge don ti hriang che lo ngai tak ro an ti zuya vora chu she om poin om lo man mo tak chuan kalin ina thlen chuan a farnu te chuan aip te puan lo hlan thlak saka asawa per thlak te chuan phorin tro pui chuan oi kan pasal tha chu ivan hlo tling em ve han ti borin eng thammani lo kha hei nau ban par ka lo hon chewa ti pa chuan pon nama atiang hola nau ban par chu avala luta pangparan mu chuan hlir thangi chuan oi avan moi em khoi mo ka lo ton china nge tin vora kuta nau ban par chu han lain an pahni chuan an sama anan ton vela vora point a farnu te hlim takan om chuanin anui var mai chuti lai chuan tlang au hi an lampana lo kalin vora na mu chuan thilom zia hrethiam ngala anina ron thlen ma deuh chuan vora chuan kau ka thian teina ka leng lok dona tikhan lo omro o ti paine chuwa le ngala o avan maktak a thut poila thu ha dam em hlei ne mole an ti po chu shelo ang main a chuak ta tlang au nen chuan in tokin kapu ho ikalang milong ha lel to li tu ka nge tin lalin lampan chuan akala tlang au chu mak tina ka ho mai engma soilo chuan a zui ve ta lalin an thlen chuan lal le khon bol then khat ba ka lalfanu dar choi te chu an lo oma vora pa pudo thio po lo omin voran lalina lu chuan alo om masa te chuan ngoi thap mai chuta upakai hle chuan vora hei voina kan lalfanu dar choi hi za palo takini lo biani oma thil hote dil chain ipe phal lova chuta ama zui tu tlangwal pakhat po i khoi silong bokani ome kan thu hriat te hi adikem nangma ka nge tanga hriat kan duni han ti dam dapin vora na chan ma chuan lalian funga chuan
tlangwal dot soi ka du mi alawania dot min shilani vai chuan ka shem don che ti hriala thudik tak chau soeng che alo ti vea chuta avora chuan nie lalpa in thu hria te kha thudik vekanie ifanu chuan pangpar min dila mase ka ute ta na ka hona ni wangin ka pe phal lawani ni danga atana ka thlia sakle tur thu ka shil point adu tlat lova tlangwal pakhat kha min chu sak turin a ron tira ka in sum zo lovin kalo khoi ta ni lalpa ipoi ka khoi wangin min ngai damang che tin thilom zia chu an soi vea lalian vunga chuan ka fanu chu chu dik meu mo tian zo tin dar choi chuan o asoyang chu nia lom alo ti vele maya chuta lal chuan kan thil buai pui hi thil lian thamani lem lova vora tu nuwa nangpo hei hriala ka du ka fanu hi za palo takai beleni chuan shrem lovin ka chu to lowang che tin upado thiau nangpo ifapa hi ilo zil deuh don nia anti chuan upado thiau chuan nie lalpa ka fapati suala ngaidam ka dile a thleng non to hau lowang alo ti vea ti chuan avora chun zil liam hnuin ni danga lalfanu chu za taka beto tura anin tiam tir hnu chuan in laman ho tir ta a chuan hnu chuan pudo thiawa chuan lalpa ka fapathil ti khan min ti zak tak zetani a tulani chuan leipo ka choi mai nge min ngaidam sham teu khai han tin lalian vunga chuan upathiau kha thil kha chu thei ngil to teang a le lama ka fanu te po hian nung chang tha hi an tla cham ve bokania lei choi na tham eng mam lo kha ifa pakianga po khan ka thinarim lawani ti ilo soidon nia ati nu chuan ti danga an pakai ta chuti line vora hota chu a thinarim tak zet mai a farnu tenan biak po chuan kapalo ho huna ti chawina changa a farnu tele anu chuan eng tak chu niang mo tiangai thazan lo chuan omin tlailama chuan vora u vom aya thlam chung chia kalpo alo ho toa chutia vora thin rim mel zet maya alo thungoi renga mu chuan alung leng kho haremon tingota vora atu chunge moi ngaya khatia kom thanglam hoya thu tak veng mai le anti chuan lir thangi chuan lo changin hei voin chu kan betong zo reng lo maya kapa lo ho huna ti ba kala soilo anti chuan vom ai chuan o aing thu tak chu niang mo nularim tu shelo lungai chu ni em lawang chu mo anti le chuan au ta chu nui dara vorai ro chu langoi rengin chuti lai chuan apalal in kaipo aron ho ve ta voran apalo ho mu chuan kapa pe mangu alo ti ngal tol mai au ta chuan makti takin vora chun en thap maya chuta vora nu mangchi ni chuan vora aeng tia pem te soitak ngot mai ni alo ti chuan vora pa chuan chun lama vora thil ti dan te chu a soita chu thuan an hriat chuan a farnu te chuan poi hi anan ti em khopa tro pui chuan vora min ngai tua ti chu kan hria kan lom lu tukania ma se pangpar chu lalfanui pezok mai lova anan ti chuan avora la chuan kau ha takin kala lalfanu mani se olsam takamin lak sakha ati turani lo kaphal lo chuan min di lui lo ve mai turania ala ti ngal mai apa chuan khai vora chu tianga ni ngai lo minan shereu rewange lalfanu te hi lalan nianga za em turan nia kan thiam na po ni se thiam lo kan chan zo khi angai thin kan lal hi lal fel tak mai ni zo ka afa te po lo zil ve tura ka ngaya a thin rim lo thu po hril tur chain min ti ni anti chuan avora la chuan kapa pe milani mai atile tatlat maya vom ai chuan ngoi te vora pem hi thil ti mai ni lawasin
mi khua va oma eng kim abula tanga tran that le te hi aol sam lo ba ka lal sual tak son palte hlo oma tu man pe mai du hlei nem alo ti thunga relo te a chuan avora poron pa ngai vele in an nui ho le theita leng len hun vela chuan suar tui lal le a khon bol te chu lal ina chuan an thu khom le lai towa lal lian vunga chuan hei kan tun lai khua hian ka ngai ti thalo riau maya aru reng hi suratum silo hetiang chuan kan thlai ji thlak te hi a thi zo mai dona aru ko nan sangatlang vo kan rod mai don em ni enge moi ngai dan ni reng le an ti chuan upathang shima chuan lalpa keipo chu ka lo ngai tu me ka tiang ringot chuan thlai thar tur po kan nei don lowasin ron ti vela in sangatlang vuak chu an rel ta nikhat in buat sai nan ni se chumi hnuwa kurung lui suardar lam chu sangatlang vuak nana man ni se an ti ta ni suar tui khonula le tlangwal hlim takma ti tia an nui dar lai chuan tlang au churon avin nakti pa hian kan lal chuan sangatlang vuak arela naktu lama arula tura fe chua theu tura ni tin rula khom sa te chu lal tuala da tura ni aron tita nularim na tlangwalom te chuan cheile kan lal chuan rot tange mo anuam le don mange suardar lama rot le ngein karinga antisap sapa nula te chuan an thang bo hlana an ngai tur zia le an lunglen tur zia te chu lo soi fiam ve lo soi ve bokin sangatlang vuak na nula kalven phal ngai lo chu poyan ti thu te an soi luam hloma tlangwal te chu sanga tam takmana hlotling takalo ho turin du sakna chun hlan ngal sap mai ni chutia suar tui khua te hlim takan omlai chuan khodai tangin tlangwal pani hian man mo takin lalin chun ron pana lalin an thlen chuan lalin alu dilin tlang au chuan alo chona lalina chuan lutin suar tui lalina lalien vunga le akhon bol te chu an lo thu thap mai chutia mikhwal tlangwal an hmu ta ka chuan lal chuan khai khoilam khwal nge moi nia lo tin mikhwal tlangwal pakhat chuan lalpa lal hau thanga khua liep puya tanga lo kal kan ni an ti chuan lian vunga chuan khai liep pui kho tlangwalin ni chuan khwal thai ni don chu tlangapa zu te kan zuk to khai an chol te po ha lange han ti hlutin tlang awin zu te zuk nu chuan lalbok chuan kau nau pa hau thanga chu damalo mo eng thua nge heng lai thleng ron tir tak cheu han tin ngama chuan lalpa van duai thak tak main kan lal hau thanga fanau pangber a thingkung lo na che sual pal hlau maya mi hring kanin chan zo ta lawani kan lal hau thanga chuan au nau pai ni anga ron hriat tir che duwa chu thukeng aron kal chu kan ni an ti chuan lal chuan avan poi tak em keila khual ralan kalchi kani to silova engpo ni se ka u nau pa chuan helai thleng hian min ngai poi moina ron tir chewa kalom zi an tir nan le ka tu pa chu ka suna ni ti an tir nan ku ruwa kain ho chu ka rem ti don lawani ka pasal tha ten in kho thleng an thla don cheunia han tin ngama chuan lalpa chu zong ke nian nial rual nilo chuan i rem ruat nang ang chu kan pome alo tia lal le khon bolu pa te chuan lal tu pa boral chung changa lal hau thanga hne na aral na le tor puina tan thi le dar engemaw zat pek chu an rem tia ti chuan hliap pui kho tlangwal te thla turin an pasal tha ram liana vora u nupui neya in rang chang to le tlangwal dang pahnih chu zui turin an tia an thom hnoken tur te po an phur puyang lalien vunga chuan hliap pui kho tlangwal te hna chuan hei in local na te hla tham sia zanin chu ta hian an riak phot mai ula chaw viau maula cham khomuang lovin naktu zing lama pasal tha te nen in chuang le ngal mayang chu
lâu tin atu lama chuak mai thei tura in ring turin tlang au chu pasal tharam lian a ko tur chuan an tira alo thlen chuan thilom dan lo hril charin ani po chuan remati thu lo soya aruala tlangwal kal tur po han ruan ngalin atuk fere sana hliap puilam kal tur chuan anin buat saita hliap puile suar tuin kar hi patling pa ngai tan ni hni kal velania hliap puile suar tuin kara hian kholian ve tak pakhat khuang si khuwa aum bokani khuang si hi suar tuia tang chuan ni khat kal velania lalthu pe kang chuan ram lian chu atu maya hliap pui pan tur chuan ain buat saita aruala kal ve tur tlangwal te po tlang au chuan an hril kual ngalin atu jing tuk thuanai khama lal inan kai photanga ti chuan hliap puilam panin an kal don ani chumi zan chuan vora chuan han le na mai tura hriat lo wangin au vom ai chuan vora zanin chu khoilam nula nge mo han le mi tum le an ti chuan ka hre hau lo mai ka thian te nen nak tu lama kan ru leilak na tur vel kan lo soi ho mai maeng chu kan ti dewa alo tia vom ai chuan nak tu chu kan panhin kan chuang don nia nikum lama kan chul hluya khan rulei chu tam ngang maya savaka tur te po omang zanin chu min zui phot mai ta che anti chuan avora chuan nularim tura u naw in zui chua chu atilo viau maya ma se an le na tur chu a hre chuang bok si lo niang miang nulamit kalabik lu tuk hi min thik thin lo la nui deuh tho chung chuan an tia ti chuan an u naw chuan an chuak dun ta vora chuan khoilama nge momin len pui tum le tian zo chuan min zui phot mai ro alo ti du lek mai sia an panhi chuan tui khur mua lama nula mel tha zik pui te in kota chuan an ding taran maya vom ai chuan khaile vora man roi ro le inomem an ti nga la vora chuan eng kho sei set lovin au thuang chuan an lut thor maya zik pui chuan lo leng thu ro tin thut na ol te chu alo ko mua vora chuan au kha aron lu ve mai arin lain anila chuan vora lu nu chuan mundanga kal san dai maya vora tan po han chuale na chi chu ne hek lo le tuilo ruzet chungin tui hun na bula chuan a thua tlangwal dang po lo om treu toin vora chu azak ang reng hle mai au tel lo chuan chu nula chu arim chan tur a hrelo an kho nula mel tha chu arwal phalo mai po ni lovin au terwal zet mai tur hi nia tuilo zet chuan thuin aruk tak chuan a u chu ngei ngoi mai vom ai la chuan ti fuin ti zet thian veng chaklam chu pan san dai maya zik puila chuan tlangwal lian thel thol mel fang tha zet mai hei hi mel fang tina ziak thina kalo chiar pal to mai thaini mai fang ti tur zo kani mai fang tha zet mai lo leng chu tunge ni a hrelowa voram hingan soiro chu a hreve to thowa a mele ro chu alo lam mulawani vora chu a u thil ti dan ngai tua a thut ngoi reng lai chuan zik pui chuan oi tlangwal milo hre thiam la kawan hre mai lo chem khoila mi khul ngai ni le alo la ti tak deuh dewa vora na chan ma chuan tlangwal pakhat chuan khai zik pui mai thin hi nakin loka kan khoin nga na ni mai tur savom po zuk hlum thei vora hi i hrelo mo nui hok chung chuan an tia zik pui chuan akhayo ka bengwar lo lutuk hi chu awan poi thin tak vora savom zuk hlum thei chu ka hreve ngei maya ma se tlangwal mel tha tak ani hi ka lo hretel lova ti pa chuan an nui ara an tum dan deuh chuan vora tleirol te mai chu han chai za vel an tum deuh ani ma se anila chu lo zam lo na samaya uzik pui mel than na hian min zem na sangang maya han mu ve renga kan ti mole aron ti khau maya
zik pui chuan a khai ke ni melin mi va phak suai a lo tia an thang kama chuan an ok zok don tatlat mai le chu vele tlangwal pakhat chuan tun kum kan sanghat lang vuak tur chu a phuram khop mai a lui kama dul mul khat phuarin ngatun sa lim le ngekila ni mai lom aron tia tlangwal dang chuan ke ni ve zong kan tel ve thei melova hei vor u ram lian ho hian kan lal thuang in hliap pui lama kan kal dona a phuram lo khop mai a lo ti ve thunga zik pui chuan ani chu mole khual khuan nula zu ni na va phuar len em lawang cheu chu mo a lo ti zawa tlangwal chuan khual khualung di nei ai chuan zik pui zuna pilral thlengin kan uai mai ang chu an ti chuan an nui dara ti dang te vorin vora po a phoka chuak tana uzi ki zong alo mel thani nge kan kom thlang putar po son zik pui zun ati deuh reng maya an ti chuan tlangwal ho lo ma tlain an hlim pui phian mai vora chuan a ai u vek tenena anan om chu nuama ti te chiam lova midang tu man ho ve ma chuan an ding hluain no pang muta hune kalova trin mai nge tia chua mai an tum chuan tlangwal pakhat chuan vora la leng veri la mole leng ho ar pola khuan lo hi a lo ti chuan zik pui po chuan nia ala ma lom le nge nia ilung kan kuai zo meu lo zo a lo tia vora chuan tlangwal tam pui kara zong hun tha mu hare mai ni danga tan bia thu po kan khek zong mai niang chu han ti le zavin tlangwalom ho chun nui le hama anin mang tha nu chuan anin lama hota atu fere sana chuan vora le au vom ai po kum liam ta an chul lama chuan kalin ram lian ate po lalian vunga tir angin an mi khwal tenen chuan hliap pui lam pan turin an chuaka vora ten chulan thlen chuan an duang nge in ru lei chu alo tam hle mai an du to kan lak nu chuan vom ai chuan voin chu silai kan keng ve boka kan chak ngwa khian sather lo ilo ka tunan zong teang han tin vora phur zong tak mai lo ni an pani chuan wak chovin chutianga arei ngial anan wa nu chuan varit panga ngot main ka pa ti chuan hlo tlingin ti takin kholam pan chuan an hole ta kot chuan thlen chuan midang polo chol ve nakin vora te u nawan mu chuan chol ve turin an lo soma an ni po chuan cholin kot chua midang chol ve te pol phak lo deuh chuan nula tuai tir te hi mani chau chuan lo thua a mel te chu a chor chein na thok rimani ti hi chiang reng mai vora chuan chu nu midang kianga po chol ve ngam lawan mu chuan rang takina pan hnaya a kianga chuan thuin nula chuan alo en shrek mai vora chuan nula ivan chau om ve khoi nge kala an ti chuan chau em lo ve thing tu phurin ka kale ka tia alo ti ve maya ngoi te i ming min hril them ke hi vora kania an ti chuan nula chu zakti hriat taka sen opin ba deuh nak hian tui khur muala mei thai khami fanu van tei ka nie alo tia vora chuan azakani ti hriatin thatak chuan a bezela a varit pachal ka thlak pe kan tum chuan nula chuan oi vora itiza thlak e mai kanu point mak min ti lutu ka nge alo ti dai maya engma thamani lo hi baka thian angin ania ka pek che minan zo che point uvoran min pe kania lauti maila tian thlem chuan nula po chuan lom takin alata vora chuan rem changa kalola leng don nia han ti zavin nula la chuan ke niang mei thai ina te lo len du thu ni maya lauti ve in an pani chuan in po takin an ti theita chuti lai chuan vora u chuan o han thian kharin khai vora in valimom ve
kan ho to mai don em ni an ti chuan vora po chuan niang miang tia tho nga lin van te chu a thing phur te choin kho chung lam panin anin chom chhota kalkongan kallai chuan vora le u chuan van te chu thataka biain anan fiam bor thina ani po chuan nuam ati mel khop mai chu tiang taka tlangwal biak nuam le fel u nau chu ala tong ngai lova aril ru chuan vora te u nau chu angai sang tak zet mai an kianga chuan atha muang huai mai ni kho chungan lu nu chuan kam thain thlain manin lam theu panin an kal sang ta inan thlen chuan vora farnu tele anu pa ka ni dangang lo takin apa polo oma vora ten lo thlen chuan lo belum lamin a farnu te chuan anip te chu an lo chua saka vasit puitling palingot main mu chuan tua pui chuan oho kan pasal tha te chu inva hlotling em ve kan tlai le don mange han tin vom ai chuan khama ma apalian beratel lo zoka voran aton thardi hon tir dai mai lom le nui put chung chuan an tia tua pui chuan yo kan tlangwal chu khoilam mu tha nge hmua an ti le chuan vom ai chuan tu lai chu mu tha hi mu deuh reng mai ni nizana po kan khonula mel tha zik puite tapkila avatom ku khamo an ti phei chuan an nui hama ti chuan zanria te barin chumi zan chuan vora chu khoidang ma chuak lova anin leng ten ho nu chuan atuk maya an kalna tur te ngai tuin amu hil ve ta atuk fere sana chuan suar tui tlangwal te chu sangatlang vu kan nei na tur lam kurung lui suar daran ti lama chuan anin zui thlangua ngua mai beliang mun hun om vela chuan an tum rampon thlenga valupa te chuan rohan relin a thenin bu kan sa then khatin thing tuai te chu lo la khomin a then chome zongin an wak chuaka buk ten sak zo chuan han thu ha damin kurung lui chu ala tham ve deuh boka zan khat riak thei turin anin siam sani ti tur tulang an ti fel nu chuan khua po athim don hnai ta chome zonga wak chuak te po sakhi te varit te le ram arba ka hruizik le tumbu te anon hona zan ria tur ten chum min nu chuan puar el evinan eya atu laman ti tur ten soi ho le nakin chu zan chuan mangral ve maya vora chu atu zingma taka thovin tuite choin meite nuna tlangwal dang ho poron thovin tuk chuan turte anan rela tuk chuan ten bar kham chuan sangha voturin suardar lama chuan an pheita valupa te chuan thilti dan turten soizung zungin suardar an vathlen chuan an rula khom te chu munrem laia ananda khoma thingtuai ban puam tiat vel tur satin trangphel ai seizet tur chuan an tana ti chuan an rulak te chu lungchunga dain an vosom ta an vosom masaka piang chu tlangwal then khatin tuya an vachia thina an ruken sa zong an vuak zo meu chuan kurung luya suardar lai vel chu a phuan thlasu su mai ni tui chu podeu chu mai boka a hnu dewa chuan ron sen kukin suar tui tlangwal te po sangharui hun chun nga ka vaw kaman thu thap mai chu tianga arei ngialan nga hnu chuan lipon lama sangha te chu anonin pertabur bura lipon lama aluron dok chuak zok te po mu turom tranta valupa chuan ole hei an rui trantoa kan char tranto mai donem ni han tin tlangwal te chu phur takin luilam pan chuan an kala valupa te chuan tlangwal then khat chu arep na tur boi pui turin an lo tia sanghalian tak te chu alo tam ngang mai chutia sanghan ru ngau lai chuan vora te om nali thang chia tlangwal pakhat sangha char tur chu lungnala tol palin a tu thuai maya lithuk lama chon tol lut phein a pil don tamai thele chuan a banaron phar chuaka vora chu tlangwal chan tumin lia chuan a zuang thlave ngala
tlang wal om na lam pan chuan hleuh phein tlang wal kiang awa thlen chuan boruak tha hip thei nan vora chuan a konga koin da chua tir mai an tuma ma se chu pa thla phang lutuk chuan alo kuwa betlat maya a thla du ta reng lo mai le tui chuan li thuk lama len zel boxia vora chu tlang wal chuan a konga kuwa betlatin atan po ti vak ngai na om lo an pahnian ri na nen chuan hleu har hle mai boxia pakhat la alo tal buaina samai sinen vora chuan a tha thla mai don lo ti hriain chu tlangwal pa mai chuan an nam ta vaka chu ta zong chu tlangwal po chuan thla ngalin vora chuan a man bet ve ta thunga vau kam lama chuan hleu chua puin midang chuan an lo buai puya tui tlapa chuan mut zang thal tirin a om te chu an nem vaka chumi hnu chuan lo harin buk lama an ha dam tira suar tui valten khwathim don thlenga sanghan char hnu chuan buk lama an ho khoma an sangha charan an da khom chu alo tam viau mai valu pa chuan hei kan hlo tling hle maya sangha pokan man tam na roe zanin chu heta riakin kan urle photanga naktu zinga kholam panin kan kaldon nia tia aro chuan relin tlangwal rual chuan mun hranga meipuyan chep kuala sangha rep na tur te chu lo siam bel zelin an sangha ten rep tar dul nu chuan hlotling ti takin an thu ha dam ta hloma chu minute lai lam u naw mel hai hun vela chuan ram liana te liapui khuwa kal tur te po liapui le suar tui khoin karami chu an thleng don ta kot chua chuan an thu thlan dain ram liana chuan anaw te hena hei khuang si khuwa kan lut dona engang mi ze pu ngen ni ka hretam lo khop mai chu wangin tu pain engain phur tian zo cheu chuan sarep le man ruwa engemaw mai tin in chang don nia in tong film kurang cheu han tin engpo ni se lal in lama kai phot mai la atul dana zirin thlen in chu kan zong le mai don nia tin mun kata thlen ho kan tum sha manga han tin ram liana bok chuan atu te point eng ti khuna ngen chua don tin an zo thei chewa khowa rualin kan chua kang in ti chuan tuk thonei khama kan chua kanga tuk thonei khama kan chuak don in ti chuan jingwa triana kan chuak thungang amai ro chu lal hna chuan kan kal chan le kan thil phura hian thudik kan soi turani han tin khuang si khuwa chu an lut don ta he khuang si khuwa hi lal rum vunga khuwa nin liapui khuwa tenen po hian anin kal po fo thina suar tuilam ne ro chuan anin hnim hnai lutuk lo chuti lai ro chuan khoin hal tak tia soi tur po an ni chuang lova ram lian le thian te pali po khuang si khuwa lu tur chuan an kal beka fe hot lai deuh te po kal pel zawin an mi to te chuan khoilam khual ngen ni ti le eng ti tura lo kal ngen ni te an lo zot thina ram lian te po chuan amoi to ka lo changin khuan lu don chuan ram lian chuan thian teu hei kan mi to piang ten min biak vel dana hian khofel takan ni mela mi khual biang biak dan pon thiame amai ro chu film khur thu hla ka thu soi khain thareng don nia tian cha non lein kho chung chun lu ta lalin an thlen chuan pona tangin lalin chunga lu chu anan dila tlangau chuan lo chonin lalin chungan lu chuan laleu patle ma zong an lo oma chutia mi khualin phurbor lu main mu chuan lal chuan kha khoilam kal tur ngai ni in vanin phurbor deuh vele alo ti hluta ram liana chuan hei lalpa kele ka kianga ding pahni te hi lal lian vunga khuwa suar tui tlangwal te kan nia midang pahni te hi lal hau thanga khuwa hliapui tlangwal ten ni lal hau thanga fapa bo ralavangin kan lal thuangin aral turin kan kalania hei zanina khuain min thim nan ta sia i khuwa zan khat lek ari min phal sakangem tin kanon lu droi mai ni an ti chuan lal rum vunga chuan chuti ni mo
suar tui le hlia pui kho tlangwal te ni zongin khual tha zuk ni chewa ka khuari te chu minan dil taka in tan chuan eng tik lai point mun ome tlangaw pa zu te kan zu ro khai an chol te po hal tonge han ti hlutin tlang aw chuan lalzu tui tling chu aron chopa mi khual tlangwal te chuan tui ti takan in khalin ram lian a bok chuan khuang si lal ro pui zu nge a thlum na roe ha dam huai mai ka ti han tin lal rum vunga chuan hei zanina chuan khual thain ni boka mun danga po riak lovin kaina hianin riak mai nga nak tu lama chuan in du hunen chuak don nia a lo ti sam maya khon bolu pa chuan tlangwalin ni boka soive renga kan khonula mel thalian chungi terun po in kai veng chule ha deuh mola han mu ve hrim teu tin an khonula mel tha chuan faka lal rum vunga po chuan aningot te take a in khonula ho ne na han khai khina tan reng po thalom le tin alo tui hni ve a ram lian ale ngama hlia pui tlangwal chuan lal hnena lom thu ten soin an thu tha dam nu chuan lal nu chuan choi tur te siam saka zan ria chu tui takin an eya tui bur hmuam da velan thut le nu chuan lal ina thut reng chu thil moi ni lo wangin hlia pui nula mel tha lian chung rim tur chuan an kalta ram lian ai ro chu nupui nei to ni wangin mundanga khoi thon mai zai chu arel ta zoka ngama ho chuan tlangwal pali chu tlang awin lian chungi te na ko mu na lampan chuan an kala ram lian ai ro chu kho thleng vel hriat chian tumin alo tei kual vela ngama ten nula inan thlen chuan kho khat nula mel tha chu rim tu pon lo than hem ngang mai mei eng china po chuan thun nan chang phak to lova an soeng tak chuan lian chungi po a mel thana roe nula fel le mel tha ti taka chutia mi khol tangwa lo lu tan mu chuan lian chungi chuan lo leng thu ro khai khoilam khwal ngei ni le lo ti sotin thut na tur te lo ko hmua midang om ve te po chuan lo belu amin ngama chuan lia pui le suar tui kho tlangwal te kan nie khuang si nula mel tha en tura lo kal kan nia hei kan kal thon lovin ka ria an ti zau chuan lian chungi chuan khai ke ni mel te zongin tu kho khama va khum su alo tia chu vele tlangwal pakhat chuan eng ti tura lo zin moi nia lo ti lein suar tui tlangwal chuan hlia pui lal rum vunga fapa boral ta ral tura kal kan ni lo tin chu tlangwal bok chuan lal fapa meu ral tur chu in rit viau don ani chua han ti lein ngama chuan kanal hau thangale suar tui lal lian vunga hi una wan nia a minga valang ve mai turin atlangwal te min tirani lo tin ti dang ten vor nu chuan mi khwal tlangwal te chuan ho zain relta an ho ta mo ti chuan a ma dewa an thil phur ve lo zo tu tlangwal le a thian te chu an chuak ve ngala ngamate lal in an thlen nu chuan ram lian a po alo thu wang to mai lal chuan ami khwal te melan mu chuan kan khonula chuan vor chuan an chel ding zo meu lo cheu ni mo in bei se phak em lo tin ngama chuan lalpa in khonula chu a mel thana roe tu khonula main va el phak su azun phurin kan chau zo mai do ne lam lakal tur te kan lani sia she tak chuin karon ho san ta ni theini se cham hlen mai po cha gom rum alom le han tin lal rum vunga lom zong tak mai lo nia ami khwal te chu zu han zuk lein atu jing kara chuak turan ni wang chuan ram lian ate po ma taka chuan an muta kurung lui kama chuan suar tui tlangwal rual te po an tumberan hlo tling tampoka lim tak chuan ti tin an sanghaman te chu a rep thatheang bera repan du wangin an ur tluk maya atu jing tuk thuanai khama suar tui lampana ho chu an tum toa an sarep ten ur zo ta mo ti chuan
valupa te chuan atuk lama ho mai turan ni to wangin mutzairel turin tlangwal te chun shrila tlangwal te chuan sapui le aram sadang laka an sarep te himnan le an mani himna tur ni pa fomin an buk che vela chuan tui bur chu anan pikwal that thata chu tiangan ti hnu chuan meipui ten chepin mutzain relta zanlai pel hreta chuan sur tui tlangwal te riana buk pakhata tlangwal pakhat mu chu a tre tuar mai a thoma chuan midang te chu lo har ve bokin chu tlangwal riana buk chuan pan khoma meipui te chun chem al thalein tlangwal hna chuan thilom zian an zota chu tlangwal chuan rulpui khi tilama khian in zial chodai ni khurdar dar chung chuan atia anan in en kualdan dan hnu chuan bu kariak tlangwal pakhat chu alo kim lo tlat maya man mo ngai ti hriain tlangwal ho chuan mei cherten an siama rulpuiam nalam nia soya chuan an chhota vora chutlan vatin an riana buk chak thingmun nga hnuaya changel hungkara chuan rulpuin an thian pa chu dol tumin alo zial meka rang taka chempui chu phorin atlan pheya rulpui chu arem dan angang chuan avasata midang ho poron thleng vein anan saron tak tak mai zong rulpui chu bung engemaza tan chuata an thian pa chu zoi vek toin adang bai mai boka buk lama chuan zon thlain amarate chuan han deka ala phudat dat mai atak savot thlur mai ti lum nan chuan tuiten an luma arem chang lai lai chuan tuilum chuan an depin alo zial tu rulpui kha alian vak lo boka atm chu thi phalawani atak samun rang an me kuala an song bol hnu chuan ani po pa ngai tak chuan a thovele ta valupa te chuan tlangwal dang te chu mule turin an tia then khatero chuan an thian pa chu an men pui don ani valupa te chuan vora chu fakin atuana that em awang le a huai sena wangin tlangwal pahnih an chan him thei phani ti te an soya vora chuan a man han fak chu a du lo hle thung mai midang ti thei lo ani bik lo thu le a chema sa ni wanga awan nei thu te an soya tlangwal dang po chuan valupa te thu soi chon pom tlang khop mai valupa te thu angin tlangwal then khat te chu an mule ta sanga tlema zong chuan an thian dam lo te chu an men puya atu khuaron war chuan sur tui tlangwal te po phur tak chuan thovin an thian pa po la tong chuak pe meu lo ma se a har ve viau to a thoma sa piang in ti tu chulang ang te an tin then khatin en re lain then khat te ro chuan sangha phurna tur bom rang ten lo ta an thian pa zo na tur hlang lo buai pui to kanom boka chuti line khuang si lama ve thung chuan ram lian le a thian te chu ma taka thovin tu thuan po bar lo chuan liep pui lam panin an chuak le ta ram lian a chuan khuang si lalpa chu fel hle mai a khomi pui te po an van nei na roe han ti zawin ngama chuan an tlangwal te pon fel khop mai nularim na po khotual miang main kanom thei ngala lo ti vein tlangwal dang te po chuan nuaman ti thun soi ve nak naka chuti lai ro chuan khuang si le hliap puin kara an mani lambuna lalfa paral na tura an ken aro thil lu te chu sak ngei tumin an lo chang mek toni ti reng an hrelo ole tuntum thena tan chuan khati china khan kan du to kanga angai nom hle zelani you